pawha kan michhuan tawlawl te Lalpan i rawn hruai khawm sak a, mah thlah turin hla ka thlang ang a, Pathian hnenah ka tawngtai mai dawn a ni. Ka hla thlan duh chu buaina lo kiang la ka ram ka chuan ang. Khawvelah hian ka thla ngam thei si lo tih kha kan thlan chhan leh ka duh zual lai tak chu aw thawh lehna mi ropui i thihna hnehtu. Khaw thianghlimah chuan min thleng la, lui tam mawi zawkah chuan buai leh thihna neiin ka zai ang. Vawinia khawvelah hian thihna vangin mittui nen kan inthen reng a, a den bawhchhiatna thihna an chhia khan khawvel hi min la chin avang a ni. Mahse, Lal Isua lo au ang a. Lalpa mi thianghlim te erawh chu thlan a tleng lo tho dawn a ni. Hallelujah! A van hna leh awm em? Pathian hnenah ka lo tawngtai ang e. Hallelujah! Hallelujah! Aw Lalpa, Davida leh a thlah arsi, i felna ram atan angin min buatsaih, kan lawm a tuifinriat angin a liam a. Vawi leh hian thei lui ka mah zaia i hming fak thei turin thlarauin min pawl thar leh ang che. He ha Hallelujah Hallelujah vawiin nia hei Lalpa kan unau kan rawngbawlpuia kan hmangaih em em upa a lalropuia chuan Lalpa a dam chhung un bi i ruahsa pe lo zawh tawp ta mai a. Vawi leh hian Lalpa kan la thlahlel ngawih ngawih chungin Lalpa van kohna lo chhang ta si a. He ha Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa vawi leh na rawngbawlpui te Hallelujah Pastor Lalpa rawngbawltu Hallelujah i rawngbawltu te an lo pung khawm e. Vawi leh hian Lalpa ruang chung an i hmel dum rawn lan tir a Lalpa awi thil tih theih lam van lam Lalpa hlamawiin Lalpa Hallelujah a rawn chawi mawi leh ang che. Amen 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 He ha Hallelujah He ha Hallelujah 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 Mi thianghlim te thaw leh na ropui kan nghak e. Chuan enge chuan Isua huin mi thian thawk ang Lalpa thaw leh na ropui na chan dawn Hallelujah He ha Hallelujah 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 He ha Hallelujah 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 Mitui nen in then rih mai ila. Mahni mi thianghlim Hallelujah Zupa chuan a lo sawi tawh a. Hallelujah ka tantu chu nung tih ka hre si a, hei leh hian a lo la ding ang. Ka vun hi tihchhiat a awm hnuin ka tisa hian Pathian chu ka hmu dawn a lo ti. Hallelujah Lalpa, vawinia hian kan unaupa, kan rawngbawlpui, kan upa, a lei taksa tlawm taka tuinawm mahse ropui takin e ka la kai tho leh dawn tih hrechiangtu te kan nih avang hian lawmthu kan hrilh a che. Hallelujah Amen. Vawinia kan thine kan tawm a ni mai a ni lo va. Hallelujah Jakob-a chuan engtin nge min lo hrilh kha? Keini zawng van khua leh tui kan ni si a. Van khua leh tui kan ni sia van atanga min chhan ramtu Lal Isua lo kal tur chu vang lel takin kan thlir a ni. Ani chuan a thawhin engkim ama thu thu in a awm tir phei. Chumi a thaw ziang zel chuan kan lawm tlawm lai taksa hi ama taksa ropui angin a kai tho leh dawn tih min lo hrilh a nih kha. Hallelujah! Aw hmana khawvel i len lai nia khan nang pawh i lo sawi tawh kha. Heng hi Baptist u hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan thlan awm zawng zawng ten aw an hria anga chhuak vek ang. Hallelujah! Lalpa, i aw kan hriat hun te kan va nghal hlel em. Vawiin Lalpa he tihna hi i ropui nan nangin min hmansak la. A kalsan a nupui fanau te Lalpa an khuarna aw an lungngaihna sai puan chu lawm em rawn thlaksak la. I thil tih theihna mak tak chuan Lalpa pawh in nia. A pual inkhawmna hun kan hman turah hian rawngbawltu vuitu pastor ngei pawh thlarauin a tharin rawn thuam la. Kan zavai a he hunah hian ropuina a thar kan hmuhna ni a lo nih ngei theihna turin Lalpa Isu i hming thianghlimin kan dil a che. Amen. Khawvelah hian ka thla ngam thei lo. Lalpa siam salem thar ka thlir ang e. Ka tha pe Lalpa i hmel hmu lovin. Awmkhua harin tlai hi ka leng zo lo. Zion kulhpui khawiah nge maw i awm? Kan la awm ho reng thei lo chuan na tlang te atanga intum ho hian in thil hrang kan ni tih te then hian an hre chauh a tiang khawp a ih kan lo hmangaih leh kan lo duat a ni a vawiin ni ah kan beisei loh lutuk a tun ang thut lo deuh a min kalsan dawn a nih pawh mi kalsan te kan ring a mahse tum ai hmain min kalsan a. Vawiin nia rawngbâwl pui ho te, kan rawngbâwl tu rual te, ṭhen leh rual leh u leh nau, YMA te, khawchhuak welfare te a kan sawi seng lo ang a, kan nau vawiin nia min thlahpui tura min hmangaih a hei zawng mai lo kal khawm hi a lawmawm hi ka ti em em a, a phu lo chawimawina vawiin nia hian a dawng niin ka hria a. Ka lawm em em a, vawiin nge min hmangaihtu lo kal khawm zawng zawng te hnenah hian Lalpa Isua hming lawm thu kan sawi tak meuh meuh a, vawiin nge min thlah hran mai lo ula, kan ngaihthlak ang khan kohhran hun pawimawh te a ni a, in lo kal duh tam tak awm mahse lo kal thei vek lo ang a, inchungah chuan in tawngtaina te hei kan hriat angin kan naute nufa za te helaia kalsan te. Ih an kum lamah te pawh kum naupang te an la ni a, chungah chuan ih tawngtaina in min rawn hre reng ula anmahni pawh thlah thlan mawi min lo kan ang ula tih te kha kan sawm duh chauh a, vawiin niah hian ah sawi tur tam tak a awm a kan ngaih leng a ni vawiin niah hian nichina kan hote te sawi ang khan he ram lo din tirh a kan theih ang tawk a han beih lai ram te ka ngaihtuah a. Lalpa hmangaihtu lo kal khawm vek ka nia vang vawiin hian a mal mal hian in nena a lawm thusawi a, a ka ngaihzia chu leh ka nau avang hian kuah ngawih ngawih hi ka duh vek chu ka kuah seng u chu in in hmangaih ni ropui ka ti a ka lawm tak zet zet a ni tih te kha. Vawiin leh hian a lawmthu sawi lo a awm loh theih lo nia ka hriat avangin hun chiang tak karah lawmthu ka rawn sawi ve a ni e. Kan lo ding chhuak tawh mai ang a, a vuina program kan hman chhung hi chuan chung leh khat amah hnuaitu lo kal te kha pawnah min lo nghak thei ula hun serh hman chhungah inchhunga han kal sek hi A buaithlak deuh thin a, chuvang chuan a vui zawh a ruang han hmuhna hun chu awm tho tura ngai ila kan ngen hmasa duh cheu a ni. Vawiinah hian kan mi pawimawh, kan rawngbawltu, kan kohhran upa, kan kohhran ziaktu, Upa a rawn ropui a, thla liam an ngai ta mai hi a hrehawm khawp mai a, ka mittui a tla nasa khawp a ni. Kohhranin kan la mamawh a, chhungkua pawhin an la mamawh bawk a, chutiang ang kan ni tangkai tak thlah liam an ngai hi pawi tak zet zet a ni. Tin, hetih mek lai hian kan bial chhungah Ramnun Sports Complex-ah tukin zing Darla leh Chanve khan Unaupa Lalawm awm a, kum 36 mi hela remah a boral bawk a. Chungte chu zingkarah ka zu kal a, anni chhungkua hi an vanduai mihring tawng chuan han ti ta ila. August thla khan an upa ber unau nu Ronghmingthangi a boral a. Thla kal ta khan a chhang chhang leh Lalhmingsanga boral leh a, chumi i u chiah chu vawiinah hian a boral leh ta a ni. Kum chante hnuah unau pathum an han boral hi khawngaihthlak hle in ka hria a. Kan tawngtai pui te pawh pawimawh awm e. Chuvang chuan bial chhung te pawh kan han kal kim thei lo va, Ramnun Sports Complex Kohhran lam chu thu lamah an chet te a tum dawn a ni tih te kha kan sawi leh duh bawk a ni. A chanchin ziahna khan kan programme te chu tarlan a ni a. Pathian thu te kan chhiar zawh Rev. Pi Rothuam Luaia, Revival Pastor, Pathian hnenah a vuina kan hun hman tur te chhungkaw tan thlamuanna te dil a. Tawngtai turin kan sawm ang a, chumi zawh chuan Kohhran aiawhin Upa Ramherliana Kohhran Treasurer a ni a, tunah chuan hei kan Secretary awm tawh Lufa Secretary ni ai te pawh awh chhoh a tul a, aniin chanchin tul tih ang te rawn sawi ang a, chumi zawh chuan chhungkaw lam Atangin sawi tur tur an nih te sawiin Pathian thu te kan ngaithla ang a, chung kan tih hnuah chuan van hmun ropui hmangaih ram khi tih hla kan sa ang a, chumi zawh chuan malsawmna kan vui inkhawm min rin turin Rev. HT Vanlal Engmawia Sawm bawk a ngah tha ang e. Tichuan Uaime te kaihhruaina hnuaiah thla te kan la ang a, he vawinia pastor pawh a sawm chuang zet mai kan lo u kal a, kan hotuten an sawi ta ang khan he committee pawimawh tak a awm a, kan hotute, kan pastor thenkhat te Chungah chuan an tel a tul a, Vania hian an lo lang thei lo va. Pastor lo kal zung zung te pawh khan office a rim taka kan hnathawktu thla lakpui tum ila a tha ang e. Thlanmualah chuan Upa H Lalropuia Kohhran Chairman in hun hmang ve thung ang. Mahni lawkah a hoin Committee te kan nei a, Christmas kumthar programme te kan siam a, chutah chuan Christmas ni tak ni 25 chawhma hi inkhawm a kaihhruai hun tur a ni a, kei ka thusawi hun tur a ni a, ni 31. Zan hi kan member boral te suhna hunah hman thin a ni a, ni 31 zanah pawh hian kan upa Lalropuia hi inkhawm kaihruaitu tur a ni a, thuhrilh leh suhna hun hmang tur khan keipawh ruat kan ni ve leh a, marawh chu hianin min han awm luh san ta a, ka khuar thlak dawn khawp mai a ho a kan rel kha. Amah pawh sum tur zingah an tel ta mai hi a hrilhhaithlak hle a ni. Kumina chawlhna nung per tur ni 28 Pathian ni chawhma hi Upa Arla Ropuia hun tur a dah a ni a, tihian hmang thei lovin min han liamsan a, pawi tak zet zet a ni. Kohhranah hian. Tangkai em em a kan ngaithla a, nizanah te, vawiin lamah te ngaithla a, chhungkuaah te, khawchhuak lampangah te pawh mi tangkai tak a telna chinah chuan mi tangkai tak a ni. Chutiang mi chu vawiinah kan han thlah liam tur hi Awihawm tak zet zet a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithlang beiseina in a ni. Chhandamin kan awm ni. Nimahsela hmuh theih reng beiseina hi beiseina a ni lo ve. Miin a hmuh theih reng chu engati nge a la beisei thin? Kan hmuh loh chu kan beisei erawh chuan kan nghak fan fan thin a ni. Kan upa a Lalropuia pawh hian hmuh theih loh a beisei tlat a, chumi vang chuan theih tawp a chhuah a, chak lo chung chung pawhin Lalpa rawng a bawl a, tunah chuan chu hmuh theih loh a beisei lamah chuan min lo chawlhsan ta a ni. Thlamuang takin a chawl ang tih hi kan ring a ni. Awle tunah chuan Reverend V. Rothuam Luaia Pathian nen a tawngtai turin min sawm ang. Tawngtai ang e. Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu awm lova ta min din a vawiin thleng a, min hruai a min awmpui thin tu Pathian i ni a, kan thana tura kawng tina min thawhsak thin tu Lalpa Pathian i ni i hming ropui rawh se. Khawvelah hian saruakin kan lo piang a, saruak vek a kir leh tur kan nih i lehkha thianghlimah min hrilh a. Vawinia hian hei inchhungah pawh hian Lalpa i rawngbâwl tur atana i lo serhran te pawh ni ve hial hian ka hre thin. Kan upa, Upa Ar Lalropuia chu Lalpa he khawvelah hian kum sawmna chuang zet i hruai a. I kohhran i taksa chhawm tur leh rawngbâwl hna thawk tur hian kum 30 chuang zet nangin i lo ruat tawh bawk a. I hruaina leh awmpuinaah hian ropui kan ti a, kan chhuang a lawmthu kan hrilh che a. Lalpa, ka Pathian ropui ber, finna te, remhriatna te, tawng hmang thiamna te, Dawhtheihna te pawh i pe teuh ni hian ka hre thin. Chung anga rawng a lo bawlna zawng zawngah te chuan kohhran tam tak min ti dam huai huai thin a ni. Lalpa ka Pathian vawinia erawh chuan a ruang dai chungah rawng bawlna te thawkin vawinia hian Lalpa a pualin hun hnuhnung kan rawn hmang mek a, i kut thianghlimah kan inhlan e. Chhungkua tuartu zawng zawng thlarau thianghlimin rawn pawl thar la. An thlaphan leh an hrilhhaina leh an zahna zawng. zawng te chu lawmna tharin lo hmuak la kan duh a, i khawngaihna kut thianghlimah kan hlan a ni. Vuitu Vuinia Pastor pawh thlarauin chawi kang la, kan zavaia thlamuanna te kan lo hmuh theihna turin thu hriat tih la mal min sawm sak ang che. Chhandam tu ropui ber Isu i hming thianghlimin kan dil a che. Amen. Aw tunah chuan Kohhran ngai aw thusui turin Upa Ramherliana an sawi ang. Vawinia kan rawngbawlpui kan upa Arlal Ropuia a ruang chungah a chanchin sawi an ngai ta mai hi rilru a na hle mai a, sawi lo thei lo kan ni bawk si a, hlim taka kar hmasa maia kan inkawm te ka ngaihtuah a. A chanchin, Kohhrana a chanchin ka sawi tak tak hmain thil pahnih point hnih thum lek ama chungchang han zeh tel ka duh bawk a. China a chanchin kan sawi tawh ang khanin Puia hi Zote a piang a ni tih kan hria a, zirna lamah te pawh zan in lamah te a remchang chuan a hun neih dan te Uaime zanah te pawh han hman te pawh ka chak viau mai a remchang chuan. Vawinia nu leh pa zanin a awm lo ten eng eng emaw chanchin hriat loh inneih tura ka rin te han sawi ka duh a. Zirna kawngah pawh hian theihtawp chhuahin a bei chho a, mi thiam thei, mi rilru chak thluak tha a ni a. A hriat chian em em chu Sangkhat Zakua 81 khan Zote Primary School-ah a kal a. Pawli a zir hian first term an han exam a, pakhatna a ni a. Tichuan, pakhatna a nih avangin a bu chhung a thiam em avangin an zirtirtuten pawl nga ah second term ah an sawn a. Second term kha pawl nga kha an exam leh a, pakhatna a va ni leh a. Tichuan, Final erawh chu kum tir first term leh second term exam ah te mark khawl a lo awm avang khan final exam ah khan pakhatna ni ta lovin pahnihna a ni a, mark final exam a mark hmuh hrim hrim ah chuan a sang filo lak a ni. Chutiang a mithuak tha a ni a. Tinpuia hi English hi a thiam hle in ka hria a, kan inzui nasa a, kan inkawm nasa a. Tin English a thiam piah lamah hian Mizo tawng hi a thiam a ni. A hnen atang hian thil tam tak ka zir a, sap tawng an leh reng reng hi ngaihthlak a nuam a, a inphaman zaih mai a. Mi tawng tam lo a ni tih te pawh kan hmu kha. Khatiang ang mi kha a ni a, a rilru a tha em em a amah hi. Tichuan, a sap tawng thiamna leh a Mizo tawng thiamna pawh khan sap tawng hi nalh deuh deuhin a rawn let chhuak thin a, khang te kha a chantlin chin tlem azawng kan sawi hmain mimal thil deuh te, ama nungchang ka hriat te kan sawi tel leh bawk a ni. Tin a pahnihna a ril a ni tih a hriatna chu kan zin dun nasa a mimal thilah te hla thu hlui deuh deuh te a hre em em a, a thluk ka hriat a hla thu ka hriat tawh loh te hi Ani chuan a bu chhiar ang mai hian a rawn sawi deuh zar zar thei a, chutiang khawpa hriatna nei tha thil theihnghilh mai mai lo a ni tih kha vawiinniah hian a chanchinah han zeh tel leh hram ka duh avangin kan sawi leh a ni. Tin kha a chanchin ziakna kan rawn sem tawh a, nizana Upa Rinawma nen an inah te midangte nen a chanchin kan han buatsaih a, thiam tawk tawkin A chanchin zeh teuh kan duh si a tam si a, an zep seng lo a, kan sawr kan sawr kual a, kan ti kan ti a, kan duh ang zah pawh kan zep zo thei ta lo a, hriat zawng zawng leh ka neih zawng zawng kha dah dawn ila chuan phek nga phek ruk vel kha a ngai ta tlat mai a, chuvang chuan tlem tlemin kan han pawt tawi a, kan han rem kual a, khatiang khan kan han chhuah ta a. Chutah chuan lawmthu sawi ngaihna kan nei a, a chanchin chhut tur te, print tur te khan buatsaih mah ila, vawiin lamah Upa Lalrinawma, Upa Lalrinawma Sailo thiante, KL Offset ten Khang a print man zawng zawng kha a thlawnin min rawn print sak a, an chungah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni tih kha thuhma ang reng deuhin kan sawi a ni. A chanchinah khan Mizoram UPC a rawn awm tan kan hre vek a, tichuan kum 1996ah Chanmari PYD President a ni tawh a. 1997 President atan an buat zui leh nghal a. Tichuan 1988 vawiin nia a nupui unaunu Hrili nen hian inneihin fate a chanchinah kan hmuh kha an rawn nei chho ta a ni. Tichuan tual chhungah hian kan han lut anga a chanchin hi chhui tur a tam a, a kut hnu hmuh tur a tam a. A sul hnu a mam em em a, a fel thlarh mai a, sawisel tur hi a vang em em a ni. 1998 ah tual upa thlan a ni a, 2004 thlengin tual upa hna a chelh chho a, tichuan chumi hnuah 2005 ah upa atan thlan a ni chhawm zui ta a. Vawiini thleng hian Kohhran upa, Kohhran tana mi tangkai kan arsi lian tak ni chhovin vawiini a ruang chungah tiang hian a chanchin kan sawi chhunzawm ta a ni. Sang 2005 leh 2006 inkarah hian puitling zirtirtu a ni a. 2007 leh 2008 ah hian Kohhran Secretary a ni a, tualchhung Auditor a ni bawk a. 2009 leh 2010 inkarah Bial Secretary leh Puitling Zirtirtu leh PYD Adviser a ni bawk a. 2011 leh 2012 ah khan Hmarchhak District Chairman leh Bial Chairman leh Puitling Sunday School Treasurer leh PYD Adviser hna a lo thawk tawh bawk a. 2013 leh 2014 ah Kohhran Secretary hna a thawk leh a. 2015 leh 2016 ah hian Puitling Sunday School Superintendent te, Bial Junior Auditor hna te a thawk chho leh a. 2019 atanga 2020 inkarah hian Puitling Sunday School Superintendent niin Bial Senior Auditor leh Tualchhung Auditor hna a chelh leh a. 2021 leh 2022 inkarah khan Bial Bial Secretary leh Kohhran Tualchhung Secretary hna a kawp chho leh bawk a ni. Tichuan 2023 leh 2024 inkarah khan Puitling Sunday School Secretary leh Tualchhung Auditor an ni leh a, tun 2025 leh hnih ruk chhungah pawh hian Kohhran Secretary hna a vuan mek a, Tualchhung Senior Auditor hna a chelh mek bawk a ni. Kha kha a tlangpui Kohhran kan tualchhung bika a nihna te a lo chelh thin, Kohhran min lo enkawl tawpna thin te a ni a. Nichina General lamah te eng eng emaw te an rawn sawi tawh a, a hna chelh te hi hriat theih chin kan sawi leh deuh zung zung ang e. Nikhat thali 1995 atanga nili thlakua 1995 inkarah khan General Office ah khan Accountant hna a thawk a. Ninga thlakua 1995 atanga ni thum thla thum 1996 chhung zawng editor hna a thawk bawk a. Nili thla thum 1996 atanga ni 17 thla 12 1994 inkarah khan accountant in a awm leh a, Kohhran Office ah zel a ni. Ni 18 thla 12 1999 atanga ni 25 thla nga 2003 inkarah editor a ni leh a. Tichuan, ni 26 thla nga 2003 atanga ni 31 thla 12. 26 inkarah accountant in a awm leh a, ni khat thla khat 27 atanga ni 31 thla 12 2010 inkarah editor hna a thawk leh a. Tichuan ni khat thla khat 2011 atanga ni 16 thla hnih 2012 inkar chhung khan Office Superintendent hna a thawk leh a. Tichuan ni 17 thla hnih 2012 atanga ni 29 thla khat 2018 inkarah Press Manager hna a thawk leh a. Ni 30 thla khat 2018 atanga ni 31 thla khat 2021 inkarah Editor-in a thu leh a. Ni khat thla hnih 2021 atanga ni 31 thla khat 2024 inkar chhung ah khan Office Superintendent hna a chelh leh a, tichuan ni khat thla khat 2024 a lo thleng a, Office Assistant Selection Grade ah kaisang chho leh a, tichuan ni khat thla hnih 2024 khan Voluntary Pension in a chhuak ta a, tisa lam bawrhsawmna avang te eng eng emaw avangin harsatna a nei a, full pension in a awm ta lo a ni tih te kha kan sawi lang tel duh a ni. Kan pastor te leh kan thawktu dang ten an sawi tawh ang khan khatiang khawp khan General Office ah te, District ah te, tual chhungah te kan mamawh kan mi Ropui, mi tha, mi taima, mi cheng vawng tak mai a ni a. Khatiang dinhmun te lo chilhin Kohhran te min lo enkawl a, min lo kaihruai thintu a ni a. Vawinia a ruang chunga heng a chanchin sawi ngaia kan awm te hi a hreawm duh khawp mai. Hei kumin chhunga kei pawh Vanduai thlak takin ka nu te ka sun a, ka tupa te ka sun a, inti pachang ve lui tlat chi hi ka nia. Mahse, Puia boralna hi chuan ka thinlung hi a deng na em em mai a, unau a insuih tlat kan ni a, kan zin dun nasa a, Tu duat chi ve ve kan nia, kan tute pahnih an inkawm bawk sia, an ngenna apiangah hman leh hman lo hian anni chhungkua leh keini chhungkua hi chu kan kal mai a ni. Tuiri hiau kan ti a, dilpui kan ti a, tam lutuk sawisel pawh a ni lo. Tin, ama dam loh chungchangah te pawh zunthum a ni tih hriat chhuah a nih atang te khan a dam theihna tur hian khawi khawi emaw te hi kan pan duhna kan kal a, ama motor ten kan chhuak a, Bil khawthlir ah te, Mualthuam North ah te, Khawzawl, Champhai, Zote, Rihdil ah khatiang khan hmun hrang hrang hi kan lo vak a, tunah erawh chuan khang kan su hnu te kha ama tel lovin Kan la dai chhuah leh te pawh a la ngai dawn a ni. Tin, Puia hi kan sawi tawh ang khan mi danglam kan tih kha tumkhat chu a thusawi ka hre reng ang. Hriatpa, inchhungkhurah a ni emaw, Kohhranah a ni emaw, khawtlang thilah emaw a ni emaw, Lungawi lohna te eng emaw i neih te hian sawi ve bawrh bawrh thin la, tichuan i rilru te pawh eng thawl zawk ang ka ti a, ngawi vang vang a min chhanna chu ka theihnghilh thei lo reng reng a, hmeichhia ang maia hriat zawng zawng, lawm lohna zawng zawng, lawmna zawng zawng sawi sawi hi kei chuan tul ka ti ve lem lo a ni. Tih zawng hian min chhang a, thil te hi a tul tak lo hi chu a sawi mai mai lo. Mi pawi sawi hlau, mite thinlung tih nat hlautu a nihna a lang chiang hle ni tih te kha kan sawi tel leh duh a. Tichuan, Kohhrana a rawngbawlna leh a chanchin kan sawi rualin sawi chhuak kan la awm lem lo bawk a, thil dang ama chanchin han sawi kai tel duh ka nei a, nihna dang NGO ah te eng eng emaw lo chelh tawh te, Kum 1990 khan Assistant Secretary Zote Branch yma ah a chelh tawh a. Chuan Assistant Secretary Zote Zote Branch ktp a nih ah a chelh tawh bawk a. Tichuan hemi kum vek hian Secretary Zote khua Games and Sports ah a chelh bawk a. Tichuan. Hemi kum vek hian President Zote Zote khua Student Union a chelh bawk a ni. Chungte chu 1990 Zotea awm laia hna pawimawh tak tak NGO a a lo chelh thin te a ni bawk a ni. Tichuan 1991 pakhatah hian Zote Branch YMA ah Secretary hna a thawk bawk a. Tin, hemi kum vek hianin Zote Branch KTP ah Secretary hna a chelh tel bawk a. Nichin an sawi ta ang khan Zote khua Students Union ah President hna 1991 ah hian a chelh bawk a ni. Tichuan, Chaltlang Branch YMA ah hian M1 Section ah Adviser hna hi a lo chelh tawh bawk a ni. 2000 atanga 2004 inkarah khan Treasurer hna Mizoram Taxi Owners Association ah hian a chelh tawh bawk a ni. Tichuan, 2022 ah khan Chaltlangah Local Level Committee on Myanmar Refugee ah a tel tawh bawk a ni. Khawtlang leh khawtlang hruaitute leh kohhran tih ho ngai khawtlang enkawlna kawngah kan mamawh kan kohhran ina khawtlang ai tana kan theh chhuah pawimawh tak a ni thin a. Chutiang mi chuan vawiinniah min liamsan ta a ni a, a hun kal tawh te, a chanchin te, a su hnu te kan la chhui dawn a, kan la hmu reng dawn a, vawiinniah hian a a uiawm tak zet zet a ni. Mi hlu kohhran tan chuanin kan rangka chak lian tak hi kan sun a ni a. Tin, chung bakah chuan i solfa hi a thiam hle mai a, ka zawt thin a, mi a hrilh thin a, kei chuan kan naupan laia do re mi fa do kan zir pah kha ka thiam chuang lem lo a, solfa ah hianin ani chuan i primary a pass a, chutiang khawpa conductor hna te KTP a awm lai pawh conductor hna Lo chelh thei tawh khawp a, solfa te pawh thiam a ni a, a hriatna tha a, a rilru a tha tel bawk a. Vawinia chutiang ang dinhmun NGO ah te, Kohhran ah te, General level ah te, Bial leh District ah te chutiang khawp a mawhphurhna pawimawh lo chelh thintu Upa Arlo Ropuia chanchin Kan han sawi ta a ni a, hrehawm duh khawp mai tih te kha vawiinniah hian an sawi tel a ni e, ka lawm e. Le chhungkaw lam atangin nuam tel ang te sawi turin hun sawm in. Ka pasal buaina ah mi heti zawng mai an lo kal khawm a, min sunpui a, min buaipui tur a kal khawm zawng zawng teh u te Lalpa Isua hmingin a hmasa in chibai kan bawk duh cheu a ni. Vawinia hian a chanchin kha a ziak kan lo sem tawh a. Khang zawng zawng ka rawn sawi ka tum lo va, kan sawi leh hmasak duh chu kan pa hian a dam lai khan a fapa Lalmawizuala kan fapa hi rawn ka chanchin ah hian ka ruang chungah hian rawn ding ve tho la te a tih deuh si avang khan kan han sawi dun dawn a ni a, kan nupa khan ka rilru leh lamah chuan A fapa hian keng tlang law law mai se a chhang a tih te ka ngaihtuah a, amaherawh chu han din ve miah loh kha a ni thei lo deuhin ka hre si a, chumi vang chuan khang zawng zawng kha ka rawn sawi ve dawn lo va, ka rilrua awm awm eng nge han sawi lan ve duh te leh lawmthu han sawi duhna te kan nei a, chumi te chu tawi te ka rawn sawi mai dawn a, sawi hmaih leh eng emaw awm a nih pawhin kan fapa khan a rawn sawi leh mai turah ngai ila. Tichuan a hmasa berin vawiin ah hei kan pa hi rawn chawi mawi nasa hle mai a, kha mi hrang hrangin an rawn pak a, kan pu loh a ni khang kha mihring ve bawk a ni a, tlin lohna tam tak a nei a, mihring hi tumah famkim kan awm lo va, an sawi zawng zawng kha a lawmawm kan tih rualin fel lohna leh tlin lohna nei ve tho a ni a, chuvang chuan thawhpui tam tak a lo nei tawh a, khangah te pawh khan mi thinlung thiam palh te. Lo ti nat palh te pawh a lo nei ve tawh maithei a ni. Khang ang a awm a nih pawhin Pathian hminga min ngaihdam sak a, min ngaihthiam sak tur khan kan dil bawk cheu a ni e. Tichuan vawinia hian Puia hi mi hrisel lo em em mai a ni a, kan inneih tir atang hian natna hrang hrang hian a bawh a, ka nu dam lai phei kha chuan ka nu khan pasal hi nei rei lo dawn a ni nang hi, pasal hi sum hma dawn a ni min tih hial kha ka ti thin a. Natna hrang hrang hian ti hian a bawh a, amah erawh chu chuti chung chung chuan mi tlawm ngai, mi tawp chhel tak mai hi a ni a. Natna te pawh han tawk hrang hrang han tawk mah se la sawi buai lo, phun nawi lo chhel tak a tuar chi a nia. Vawiin ni kan thlen a, ka nu kha chuan pasal sun hma viau turah min ngaih laiin vawiin ni ah kan fa naupang ber pawhin kum 25 lai mai a lo ni thei tur a. Pasal pa kan nei hi kan lawm em em a ni. Tuna dam chungchangah pawh kan vui dawn a, a la hun lo mang e, a kum pawh kum 54 chauh a ni a kan ti a, Pathian hnenah damna te kan dil thin. Vawiin hang Kohhran Kohhran leh khawtlang u leh nau piah lamah hian Kohhran hrang hrang ti mai ang, kan unau hi Kohhran hrang hranga awm kan ni a, pasal nei kan ni a, Salvation Presbyterian kan Kohhran leh NEI te thleng pawhin a ni ang, kan pa hi tawngtai pui hi a dawng nasa em em a ni. Amaherawhchu vawinia hian Pathianina a chhanna kan hmuh chu tun dinhmun hi a lo ni ta a. Khang kha kan ngaihtuah khan mihring a ngaihtuah chuan lungawi a har a ni. Amaherawhchu Pathian remruat hi chu dal rual a ni lo va. Chuvang chuan Pathianin a mi chhan dan chu kan lo amen mai kha a lo ngai a ni tih kha vawinia hian kan sawi duh a. Tichuan. Kohhran hrang hrangin min tawngtai pui a, u leh naute damdawiin kan lut a, kan chhuak a, khang zawng zawngah pawh kan thenawm khum vel te pawhin a mak tih khawpin kan tu kan nei a, kan lawm em em a, kan tana tha leh suk zung inchhenna zawng zawngah khan lawmthu kan sawi a, engmah tih let sak theih cheu kan nei lo va, Pathian hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni tih kha kan sawi leh duh a, tichuan. Tun a boral dawn hnaih te thawh tan ni zing khang lai vela kan buaina ah khan doctor leh nurse te an tha em em a, khatiang doctor ward fan hun pawh ni la ni lo va, kan doctor leh a assistant doctor Moses-a leh doctor Malsawmkima a rang thei ang ber hian an lo tlan thla a. Tikhan ICU a nawr luh tur an tih pawh khan a sketcher te pawh kha anmahni khan min nawr pui a, nawr chung khan a tih dan tur kha min hrilh phuh min hrilh phei mawlh mawlh a, min thlamuan a, khatiang khawp khan duhsakna, ngaih ngaihsakna min enkawlna kan dawng kha kan lawm em em a, a enkawltu doctor leh nurse te zawng zawng chungah pawh khan lawmthu kan han sawi nghal a ni a, tichuan vawiin hian keini nufa za hi heti mai hi kan ni. Mi natna te thihna te an tawh kan ngaihtuah hian nausen pawm te an an nu ten an pa ten an thihsan a, mahse keini erawh chu vawiinah tun dinhmun thleng hi Pathianin min hruai a, chuvang chuan kan lawm em em a, he thihna chungah hian kan lawm a ni. Vuina reng reng kan nei lo a, Pathian leh Kohhran ho chungah hian lawmthu kan sawi a ni tih kha kan sawi duh a, tichuan Kan pa hi a hmun ruak chu a zau ngei dawn a ni. A tel lova nun pawh kan zir a ngai a ni. Amaherawh chu englai pawh min ensan ngai lo tu, chawngzawng pakhat pawh ensan ngai lo tu khan keini nupa za hi min thlah tham miah lo ang tih kan ring tlat a. Chuti ang tur chuan nangni pawh Kohhran ho pawhin min tawngtai pui vek tur khan Lalisua hming kan sawm duh chauh ni e, ka lawm e. Nia ka pa vuina local zawng zawng te min sunpui tu te zawng zawng Saitan Lalpa Isua hmingin Chibai ka buk che u a, tichuan hei ka buk phurh khawp mai a, ka khur a, ka zung te chhuak sek a, ka va zung sek a, ka zam a ni. Kha ka nu khan a lo sawi tawh a, ka pa in. Min kuah a, khumah kan thu dun a, chutah chuan Chutah chuan ka ruang chunga thusawi tur hian ka duh che min ti tawp a. A dam loh tan tirh te ah nimin thleng te khan engkim hi ka note ah hian ka ziak fel vek a marawh chu kha min chah kha ka ziak ngam ta lo va hriat ka ti khawp mai a marawh chu ka rilru ah a thi thei lo thung a ni tih kha kan sawi hmasa a tichuan kohhran lam ten ah a chanchin te rawn sawi tawh na a a dam loh chhoh dan te hi sawi ve turin ka hria a chumi hma chuan hei ah helai a vuina programme sheet kan han en a Champhai Zote atanga Aizawl a rawn tlak thlak thleng te kan han kan hmu ang a, khangah khan ama min hrilh ni lo a ziah ka chhiar ah chuan Aizawl a rawn thlen thlak thleng hian cheng 15 chauh a nei a, tichuan pankhur laih tur ka zawng nghal a ti a. Tichuan a tukah ka inhlawh leh a, college te kha attendance ah te ka tlak phah a, ka exam thei lo va tih te kha a lo ziak a. Khatiang chung chung khan vawiin hi min thlenpui a ni tih te kha ka lo sawi hmasa a, a ropui ka ti hle mai a. Tichuan kha a vuina programme sheet kan en khan a hnung lampang hnuaiah khan QR code kha a awm a. Khatah khan ka pa chanchin kimchang zawk vawiina kan sawi bak bak a, kimchang leh a thlalak te nen khan en tur leh ngaihthlak tur kha a awm nghal a, kha kha in phone khan in scan anga youtube ah a in lut tlang anga tichuan pa RK a rawn tlang upa A tual upa khan kan han ngen a, ani in min lo chhiar sak a, ani pasal tha thawmhnaw chhiar thin kha a ni a, khan min lo chhiar sak a, tichuan hei vawinia ti hian a vuina programme sheet hnung lamah te kan rawn tar chhuah theih phah a ni tih te kha kan sawi leh a ni. Tichuan hei helaiah hian ti hian kan ziak thla lawk a, ka sawi buai ka hlauh avangin kan sawi zawr zawr ang a. Ka pa hi a naupan lai hian eng emaw chen chhung hi reh lovin chawl lo hian a khua a sik vak vak thin a, a kaih nasa thin a. tih a ni a. Tichuan chumi hnuah chuan a tha chho leh viau a, a tlangval lai zawng zawng te pawhin a fit em em a, hah thei lo khawp mial a inngaiin tlangval fit tha leh hrisel tha a lo ni thin a. Amaherawhchu kum 27 ah khan zunthum a nei tih hmuh chhuah a ni a, a ta tang khan enkawl chhoh ngar ngar a ni a, kum 2013 ah khan ni 21 thla riat 2013 ah khan a protein a leak tih hmuh chhuah a lo ni leh a, tichuan ni 27 thla riat 2022 a lo nih chuan kum kua a lo vei leh chuan a creatinine level kha 1.5 a lo ni tawh tih hmuh chhuah a ni a, hei hi New Delhi-ah Max Hospital-ah an hmu chhuak a, a hmu chhuaktu hi Doctor Anshu Alok a ni e ti a. Tichuan, thisen sang damdawi te nen, zunthlum damdawi te leh a kal damdawi te nen kan han inenkawl a, tichuan kumin March ni 13 ah khan a creatinine level kha 3.9 ah a lo awm chho dawr tawh a, chu chuan amah pawh a ti chau nasa em em a ni tih te kan han hriat belh zel a. Nikum lamah te vawinia lo kal khawm te chuan inhriat ka ring a, in te hei nei lo chung chungin Tih ve te a duh a, chungte chu kan han buaipui a, a hovin keimahni telin hna kan thawk a, ani pawh fit tha em em thin a, amaherawh chu kumin kum tir a rawn inherh chhuah khan a chau ta riau va. Khami atang khan nasa leh zual zawka enkawl a lo ngai chho ta a. Tichuan ni 25 July 2025 kuminah hian kuminah khan amah a chauh deuh tak avang khan Dialysis lak ve a ngai ta a ni tih kha doctor in min hrilh a. Chumi atan chuan fistula an tih kha a banah hian vuah a ngai dawn a ti a, doctor khan amaherawh chu a vuah na tur ultrasound te kan han ti a, kan han buai pui ngat ngat a, damdawi inah te kan inhruai kual a. Chunga Kan buaipui lai chuan a chauh zual deuh tlat avangin doctor in fistula kha kan nghak hman tawh lo a, central line ah a awm ah khan direct in pipe kan phum a ngai a a ti a. Tichuan central line ah dialysis tihna tur kan han inbuatsaih rum rum a, a vawi khat nan dialysis kan han la a, tichuan min admit tlang nghal a, tih chin kha ka sawi mai ang a, a vuina a chanchinah khan a bak chu a inziak a, tichuan a hun tawp lampang hi sawi tel ka duh a. Kar hmasa hmasa leh nilai thawh tan khan a chau riau a, tichuan zing an tho fridge a hawng helaiah hian hei pu sipaia te thutna zawn ah hian fridge kan dah a, helaia a tho fridge a va ban hi a lu a hai ta a, tichuan a tlu dawn a, vala ka u khan A lo hmu hman a, a zak lehlam lehlamah hian a va chelh a, a lo va vuan hman a. Tichuan thutthlengah te kan inchhut tir a, kan inbuaipui a. Tichuan damdawiin kal nghal a ngai ni hi kan ti a, amaherawh chu amah kha a rawn harh that leh nghal vat avang khan a ngai lo ang ti a. Tichuan a tuk zir tawp ni eh thawh leh ni leh zir tawp ni hi dialysis kan lak Hun kar khatah vawi hnih dialysis kan lak ngei ngei avangin hlawh leh ni leh zir tawp ni hi kan lak thung a nih avangin ni lai thawh tan a ni a, a tuk zir tawp ni a nih tho avangin zir tawp ni a dialysis kan la dawn tho va, doctor kan hmu nghal dawn nia kan ti ta a. Tichuan a tuk zir tawp ni ah dialysis kan han la a, chutah chuan doctor kan hmu a, doctor room a a awm lai khan a lu hai a tlut titih a, a buai leh ta a. Tichuan min admit tlang nghal a. Tichuan zirtawp zan, inrinni zan, Pathianni zan kan han riak a, amah ka harh tha viau a. Inti pachang chi leh inti dam lui chi a nih vang hian kan chheh kan sir vel, kan khum bul vela dam lo dang te kha a va pan kual a, an khumah te va thu a, ngen an tawh te tia in enkawl dan tur te. An BP check laia an ke dah dan tur tih te kha lo va zirtir kual vel thin a ni. Tichuan dam kha a inti khawp mai a, thawhtan ni ah doctor a rawn kal a, tichuan dam tak khan min chhuah tir a. Tichuan thaw leh ni, nilai ni leh nilai thawhtan kha in lamah kan in enkawl a. Tichuan zirtawp ni ah, zirtawp ni zingah chu zu kar hmasa a ni chu, zirtawp ni zingah. Zingkara dialysis tih tur a nih vangin thawhhma te ngai dawn a kan tia kan inruang hman lawk sa deuh a, marawh chu zingah khan a khawsik a sang ta tlat a, a tlun nasa khawp mai kha vang khan kan kal thei lo va, damdawi in lam te nen inbiahin dar 11 ah kal mai tur ti ta a, tichuan dar 11 ah zirtawp ni khan kan va kal a, chumi hma leh chuan a kan damdawiin kan luh hmasak zawk khan a thisen culture turin a thisen kha eng hrik nge a thisen ah hian awm tih kha an en chian nan khan thisen khan la teuh a, chu chu tun zir tawp ni dialysis ti tura kan kal khan a result a rawn chhuak bawk a, chutah chuan a thisen ah khan virus a awm a ti a doctor in. Chuan min admit tlang leh nghal ta a, chu chu zirtawp ni tlai dar li vel a ni ta a. Tichuan zirtawp ni kan riak a, inrinni ah khan a rawn harh tha leh viau a, amah pawh a tawng peih a, titi kual leh vel a, a ngai ang bawk khan midang te kha tlawh kual leh vel a. Tichuan Pathianni ah phei kha chuan a khua pawh a sik tawh lo va, A chauh pawh kha awm tawh lo va, a mut a tui em em bawk a. Tichuan Pathian ni zanah kan han riak leh dawn a. Ka thut tir a khumah a nghawng te, a dar te, a hnung te, a kawng te kha kan malis kual vel a, kan titi dun a. Hetia ka mut that phei a, ka khua sik loh phei chuan tho tan lamah min chhuah tir mai ang a te ti a, erawh chu a damdawiin in in lutuk loh tur a nia, in lama dam loh leh kha a ninawm zawk i tan pawh dam varin kan chhuak dawn nia ti a, a ni viau mai a te ti a kan ti ti zel a, tichuan dar sawm velah a muhil ta a, tichuan. Damlo awmpui ta na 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 chu kan muhil lawk lo va, dar thum vel thleng ka meng a bulah khan ka thu a, a mu nghet nia ka hriat avang khan ka mut san a, zing dar nga leh minute 50 a nia sana ka en leh chuan ka harh a, a khum hnuaiah ka mu a, kan tho chhuak kha a khua lo sik hluah mai a, a lo tlun nasa khawp mai a, tichuan ka puan sin lai te kha kan thuah leh a, blanket pathum ka sin tir a. Tuilung ip ka siam sak bawk a, damdawi te ka pe a, ni danga a khawsik chun ang tho a nih vang khan a tha leh mai turah ka ngai a, tikhan kan han inbuaipui a, mahse a tlun kha a reh theih lawk lo vangin nurse te ka hrilh a, tichuan paracetamol kha an rawn khai a, kha khan a chhawk ta deuh niin a lang a, dar ruk leh chanve velah khan a thlan fim te rawn tla bawrh bawrh a, muhil leh ta a. Tichuan khatia a muhil a thlan fim tla te kan hruk lai vel khan a rawn tawng vai chho ta a, thil awmze nei lo deuh deuh kan khu khu mite BP khu engzat nge tih vel ang chi te kha awmze nei mang lo kha min zawt kual ta ngat ngat a. Mahse a khawsik a la reh lo nih hi ka ti leh mai a, ka rilru chuan tichuan a muhil leh a, a tawngvai kha a reh ta a. Chuan a muhil leh kan en kha ka ngaih chu tha zan tawh lo a ni, a hmel ka en khan chuan kan kan sawi deuh a, pa i harem i harem ka tia a biangah te an sawi vel khan A harh lawk lo va kan sawi deuh hlek hnu khan a rawn meng kawk a, ka mut a chhuak lutuk a a ti a, chuan a mu thlu zui leh nghal zel a. Ka thin harh dawn khan a mu thlu zui leh nghal zel a, nai nei em engtin nge i awm chak ber eng nge i tih duh, engtin nge kan awm ang te ka ti a, a ka chau deuh a ka mut a chhuak ti mai zel a. Tichuan, khatia an muhil leh kha rawn thaw leh hrawk a, a thaw rawn hah chho ta a. Zawi te tein a thaw kha rawn hah tial tial a. Chutah chuan nurse te ka hrilh a, oxygen level te rawn check a, a tha vek a, a zunthlum ka check a, a tha vek a, a BP an check a, tha vek a. Mahse a thaw kha Ka kham lo a ti tlat si a, ka ko leh a chuan khumah ka lawn a, ka car a ka kap car ah ka thut tir a, thu mu deuhin oxygen kha kan vuah ta a, tichuan in lam atang a zing chaw ei tur rawn keng thla tur an nih vangin han call a han tih phili kha ka duh bik si lo avangin message ah Ka han hrilh mai a, marawh chu an rei ta deuh a, traffic te zam nen khan ka call deuh sek tawh a. Khatia oxygen an rawn vuah chinah kha chuan a kut te, a lu te kha ka dah ang ang khan a thle kual vel mai mai tawh a. Chuan nurse te khan an han biharh leh thin a, ka pui tha em i tha em an tia an han biak leh khan, Aw ka mut a chhuak lutuk a, a ti zel a, a na eng nge awm tih kha engmah sawi bawk si lo va, tichuan ka nu hi rawn thleng a, chaw rawn keng a, marawh chu kan ri nghal deuh rum rum kha a ni mai a, doctor a rawn tlan thleng ve leh nghal a, ICU be nghal ro a rawn tia rawn hmuh rual rual khan, tichuan dar kua leh minute 20 ah. Darkawi aw minute 20 ni tain ka hria ka en leh lo chuan ka chiang ta lo va, ICU kan lut thla a, chuan ICU ah kan indah fel a, a damdawi tur te kan buaipui a, khangah kha chuan ka la be thei a ni, khuma kan inhlang tur te kha ka sawi a, pai harem i harem ka tia, min en teh ka tia a biangah ka dawm a. Chuan ka mitah tak hian min rawn en a, thawk ka kham lo a tia, kha kha kan inbiak hnuhnun ber a ni ta a. Tichuan damdawi leiin ka chhuahsan leh a, ka let leh chu. Khumah an lo lawn chilh tawh a, an lo nem chawt chawt tawh a, ka hrilh dup tawh mai a ni. Tichuan a damdawi kha lei belh a ngaih leh si vang khan Khatia an nem chawt chawt chung khan ka chhuahsan dawn a, a pulse kal kha ka va en lui ve deuh a, 25 chauh kha a lo ni tawh a, second kal ang mai hian hnih nga, hnih li, hnih thum, hnih khat, 20, 19 a ni thla a, 19 ni chinah kha chuan ka chhuahsan a, tichuan hei ka nutei te kan hrilh vu a, damdawi ka va lei leh lawk dawn ka tia mi dang dang an rawn kal a eng nge an. Nawzia ah saw an la nghak leh deuh lawk a, lo la ngaichang rih ro ka la ti lui ve deuh bawk a. Tichuan ka let leh kha chuan nurse khan kan confirm chu ni tawh mai a rawn ti a, chu chu dar 11 leh minute 20 a lo ni ta a. Tichuan, kan rik nghal tak rum rum avang khan tumah inhrilhhriatna hun leh han inrinlawkna hun kan nei bik lem lo avang khan kan mang ang heleng khawp mai a. Amaherawhchu in lamah te kohhran ho te yma te rang a rangin an rawn thleng phei a, ambulance te nen damdawi in leh a kawt velah khan damlo dang inentirna tur Ti chep khawpin mi an rawn pung khawm nghal mai te kha a mak ka ti a, a ropui ka ti khawp mai a, in kan han thleng a, an lo khat vek mai bawk a, lawmthu sawisel loh hi kan va tak meuh meuh a, nizanah lah mi 300 chuang zet mai an rawn meng a ni tih kan han hriat te khan a kan phu lo a ni, kan lawm. Tak meuh meuh a ni tih kha min lo hriat sak ula vawiin mi ah ni se kan puipa te zawng zawng nen kohhran mi te hmun hrang hrang atang hmun hla tak tak atang in hun hlu tak chengin in rawn kal hi kan lawm tak meuh meuh a rul let ngaihna cheu kan hre lo mahse Lalpan a la rul let leh cheu tih hi kan ring a ni. Tichuan, thalai hote nizanah min zaipui a, kan khawhar min hnem em em a, khangah te khan keini chuan lawmthu sawi ngaihna hi kan hre lo va, hei ka pa Kha la dam zawk se, tu chungah emaw thusawi ngai se fel fai tlatin engkim a rawn tih ka ring. Keini erawh chuan khang kha a ngaihna kan hre ve lo va, kan thiam ang angin kan rawn sawi a ni. Tichuan Pathian thu han chhiar ka duh a, Daniel-a bung 12 chang thumah. Daniel chang hnih leh chang thum, Daniel a bung 12 chang hnih leh chang thumah Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Tin, an zinga tam tak lei vaivut a muhil tawh te chu an lo thang harh ang a, thenkhat chu chatuan nunnaah, thenkhat zahna leh chatuan hmuhsit awmnaah. Tin, a finga te chu van eng angin an eng ang a, Mi tam tak felna hawi hawi kir tirtute chu arsi angin kum khawtlai tluanin an eng ang. Tithianghlim Lalpan malsawm rawh se. Amen. Ka pa hi an confirm ta a ni tih kan hriat rual khan ka rilru ah hei hi a rawn lang nghal a, kum khawtlai tluanin arsi angin. An eng ve tawh dawn a ni. Vawimi ah hian a ruang dai kan lo kil a ngai ta te hi mumang a ang ka ti a. Mumang ram atang thang harh zawk ila chu chu mumang tak tak lo ni se a tak ramah lo la in enkawl ila tih te. Ka ngaihtuah a, amaherawh chu Pathian remruat a ni a, kawm thiam te a ngai a, vuina leh nguina Lungawi lohna tur tam tak a awm a, inhnemna tur a tlem hle thung si a. Ka ngaihtuah thingkung hrang tak a tluk chuan a chheh vel chu a nghing laih tur a ni reng a ni tih hi ka ngaihtuah. Keini pawh hi min sawi che dat dat lo thei lo a ni. Vawiin lo kal khawm te pawh in mi tawngtai puina te, in hmangaihna te, in thlamuanna te kha kan la mamawh reng dawn a ni tih kha min hriat sak ula. Amaherawh chu heng hreawmna te hi engmah hi kum hlum tur a ni lo va, mittui luang te pawh hian engtik ni emaw chuan hul ni a la nei dawn a. Engkim hi siamtun a tawk ta e a tih rual a tawp nghal vek tur a nih avangin ka pa nunna pawh hi Lalpan a tawk ta e a lo ti a. Lalpa ropui rawh se. Ka tih theih tawk a tlem mai a, amaherawh chu Lalpan a tih theih a rawn ti ve ta a ni. Tichuan a tawp ber atan he thu hi ka pa thlah nan chhiar chhuah ka duh a ni. Mittui karah i awm rawk tial tial kan thlir reng che a, a ni tela i hniam hrek hrek kan hmuhin kan thinlung a kehsawm hial a. I nunna hrui chelh tumin theih tawp chhuahin i bei fan fan a, kan thiam leh theih ta tlem mang e. Hreawmna leh natna ata zalena hahdam taka i muhil siai siai kan hmuh che hian Natna tuar thar leh turin kan ko kir phal ta ngang lo che a ni, ka pa u tha. Ka lo tur ta lawk mai. Lalpa. I thu thuin kan awm duh a, i thu nunna a ni. Hallelujah! Chuvangin min hre reng ang che, nangma mite kan ni. Hallelujah! Lalpa, nangin thu rawn sawi leh ang che. Hallelujah! A mi thianghlimte thihna chu Lalpa ngaihah chuan ropui tak a ni a. Lalpa vanah khian ropui takin in lo hmuah kan ring a ni. Leiah chuan Lalpa inthenna hi a na thin nimahsela vana kan tawhkhawm leh hunah nuam zawng zawng kan nei ve tawh ang a. Lalpa. Kan hnena a sawi ngai loh, a sawi chhuah duh ngai loh, a natna ruk zawng zawng te ka i hnena a thlenpui hunah chuan a dam tawh ang tih kan ring a ni. Lalpa, nangin lo kai la, van khawpui thawm a tha hian ka ring a ni vawi ah hian. Vanah Lalpa in lo lawm ang tih kan ring a. Leiah hian Lalpa min kalsan hmah sela vanah min lo hmuak leh dawn a. A dam laiin Lalpa kan tan kawng min sut sak hmasa a, kan tan Lalpa ke a lo pen hmasa tawh a. Tunah pawh vanah kan tan ke a lo pen hmasa leh a, Lalpa kan lawm a, hi hnenah lawmtu ka rawn sawi e. Hallelujah! Heng zawng zawng min tawh tirtu ka Pathian Lalpa, heng zawng zawng min tawh tirtu hian min ring tawk a ni tih hi min hrilh nawn leh la. Ka pa tel lo hian kan ding ve thei tawh tura i ngaih avangin Lalpa a ni chu i la ta ah kan ngai a, chuvangin min thlah tham lo ang che. Hallelujah pawh Lalpa mi heti zat mai i rawn hruai khawm leh a. Ka pa hmangaihtu heti zat mai i rawn hruai khawm leh te hi kan van lawm em? Lalpa i hnenah lawmtu ka rawn sawi e. Vawinia lo kal khawm zawng zawng te pawh hi Lalpa an ni chu an in lamah an kir leh ang a. He in te hi an chhuahsan leh mai dawn a, mahse Lalpa nang chuan min chhuahsan ve lo la kan duh a, he in hi min chhuahsan lo la, nang a laiah lo ding leh la, hmangaihna leh inremna in rorel leh la, i hming hlu rawn chawi hniam leh la, rawn chawi mawi leh ang che. Kan chunga thil lo thleng te chanchin tha tih darhna tur a lo ni reng si a kan tih theih nan Vawinia Lalpa ka pa kan channa te hi I ropuina lan chhuah nan lo ni se kan duh a, i kut ropuiah kan rawn inhlan a ni. Engkim kan ti piang a nangman ropuina chang zelna, i thlarau a min awmpui a, min hruai a, min chenchilh zel tur che in min hmangaihtu Lalpa Isu i hnenah lawmthu ka sawi chin ka rawn dil a che. Lawmthu ka sawi mai a, ka ti leh lawk ang a. Hei kan chhungte zawng zawng a hmasa ber a, ka nu lama kan chhungte, ka pa lama kan chhungte zawng zawng min hmangaihna engmah ui lova min buaipui ngat ngat thinna zawng zawngah Lalpa Isua hmingin lawmthu ka sawi a, yma ten engmah kan buaipui hah ngai lovin kan manganna tur te kan khawharna tur te hre rengin engkimah min buaipui a, yma Chaltlang yma te chungah Lalpa Isua hmingin lawmthu ka sawi a, Kohhran ho ten min hmangaih em em a. Bang lovin min tawngtai pui a, kan na sum lah ni se kha zat min pe a, inthlahrun awm khawpin Kohhran mi tam takin min rawn kan thin a, damdawiinah min tawngtai sak a, ICU chhungah lah Pu Sanglura'n tawngtaina te min hman sak a, min thlamuan thin a, Kohhran hote chungah Lalpa Isua hming lawmthu a sawi a, doctor leh nurse te theihtawp min chhuahsak a, mahse doctor leh nurse te pawh mihring ve tho an nih vangin an tih theih tawk an ti a, an theihtawp min chhuahsak na lawmthu ka sawi a, chuan kan thenawm khawveng ten ei leh in te, mutna te, kan bungrua hanin dah felna tur zawng zawngah te engkim hma min lo laksak a. Lalpa Isua hming lawmthu a sawi a, tichuan ka sawi hmaih theih loh vawinia hei thla min laksak tute, ka thawhpui te ka lawm hle mai a, U Hruaitea hian a thlawnin thla min laksak a, Nunmawia hian a thlawnin min cover sak a, video in Zohminga hian a thlawnin min like sak a, Parema Dinthar Ruata photo lep ten a thlawnin min print sak leh ta tlat dawn a, Lalpa Isua hmingin lawmthu ka sawi e, an zavai chungah lawmthu ka sawi e, Lalpan a let tam takin malsawm che rawh se. Tichuan, aw ka sawi palh leh pakhat chu Champhai Zote-ah khian kan i zai mawi te lam an la awm a, anni khan dar 12 ah chat khan, ah ka lo sawi har deuh hlek a, dar 12 ah chat khan Champhai Zote-ah khian ka pa pual hian hun an lo hmang a, a kan in lo sawi tel sak rawh an ti a, chu kan rawn sawi tel bawk a ni e, ka lawm e. Pathian thu ngaithlang. Heng hi mak ti suh u, a hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan thlana awm zung zungin a aw an hria ang a, an chhuak vek ang. Thil tha titute chu nunna changin an tho leh ang a, thil sual titute chu thiam loh changin an tho leh ang. Lalpan a thu man min sawmsak rawh se. Keini Kohhran hi kan upa te kan thla liam ni hian biakin leh in lam a hranin kan ti lo va, chuvang chuan kan lo hmang rei deuh a nih pawh khan biakin lam nen kan kawp nghal a ni tih kha. lo hria ula a tha ten kan hria a kan sawi duh a ni. Upa a Lalropui chanchin hi sawi tur hi a tam a, sawisel pawh a ni lo vang a, kan han sawi a, a bak a lo kal zel a. An sawi tak zawng zawng piah lamah khan mimal tak pawh hian hei Kohhranah Secretary a ni a, he Kohhran Secretary chu Kohhran hmalatu ber engkim thil report ngai zawng zawng pawh anmahni nena in contact bik te kan ni lo thei lo va, chung kawngah te chuan a fel thin khawp mai a, kan tual chhungah ngei pawh hian member thar kan nei a, keimah lawmlu ngei pawh hi a hran pah hian WhatsApp ah hian an hming An pianni tih vel hi min rawn hrilh leh thlap tho tho a ni. Chutiang ang mi chu a ni a, in awm tak zet zet a ni. Tin, Kohhran Office-ah Sunday School Secretary ka nih lai khan Press Manager a ni a, Sunday School lam chu zirlaibu chhu thin kan ni a, chungah te chuan Floor khat a awm te kha kan ni a, keini bial kan han enkawl a thingtlangah office ah han lut chawt chuan hriat loh kha kan lo ngah ang reng a, thingtlang bial fan nen khan a lo in ang vek tawh lo a, chungah te pawh chuan kawng min kawh hmuh tu chuti chuan kan ti thin a, chutiang chuan. A ti ta ila tih ang zawng zawng te kha min kawh hmuh tu a ni a, fel hle in ka hria a. Tin, General Treasurer kan awm ve leh a, Office Superintendent a ni a, chungte nen chuan inkung kaih leh kha kan ni a, eng eng emaw hi min han hrilh leh a, upa Ralropuia office a awm te kha Ka tan tak pawh hian mual pho lova kan tling tlak ve theihna te pawh ni te hian ka hria a, Vainia hian kan sawi chhuak leh duh a, mite tanah hian malsawmna a ni khawp mai a, Kohhran zawngah te tin chhungkua pawh a ni a, kan ngaithla a, a nupuia chhungte an ni emaw a. A chhungte lam hla deuh an ni emaw, Zote lam khawchhuak lam thil an ni emaw, a theihna chinah hian tlan chhe lo parawn engtin nge kan tih ang tiang chi kha a ni a, chutiang mi tangkai tak chu a ni. A dam lai hian thil tha mite tan tam tak a ti a. Amaherawh chu Pathian thu kan chhiarah khan chung mite tana thil tha a tih zawng zawng chu nunna changa a thawhpui tur chu ni miah si lo. Kan chhungte an ni emaw, kan rawngbawlpuite an ni emaw, kan thiante an ni emaw, mi dinhmun harsa te, A rethei deuh te pawh lo ni sela, an tan nasa takin ti pawh ni ila, thiam changa kan thawhpui tur atan a tling si lo a ni. Chuti a nih chuan Pathian thu kan chhiar takah khan thil tha titute chu nunna changin an tho leh ang a ti a. Chung kan upa a lo ropuia pawn a thil tih that zung zung keimah mimal chungah pawh, midang chungah pawh, chhungkua thiante chungah pawh a tih that zung zung kha nunna changa a thawhpui chhan ber tur a ni miah si lo ang. Chuti nih chuan chung ang thil tha tih chu a tha lo vem mi ti ila, a tha lo tih rual chu ni si lo, a tha em em bawk si a ni. Tha kan tih zawng hi a lo in ang lo khawp mai a, Kohhranah pawh a ni a, tha kan tih a in ang lo avangin Kohhran hrang hrang kan awm a ni. Keini Kohhran te pawh hian he Kohhran ina Pathian thu an pawm dan te, an rin dan te, A kal dan hi vanram thlenpui tham nia kan hriat avangin kan awm mai a, tha kan tia kan awm mai. Tha ti lo chu an awm lo mai a, an tha tihna kohhranah khan an awm ve mai a, tumah hi indem tur kha kan awm chuang lo. Tin, in sak te pawh hi sak duh dan te hi a lo inang lo a, tha tih zawng hi a lo inang lo khawp mai a. Kawngka pui len zawng ringawt pawh hi a inang chuang lo a, choka siam dan pawh a inang chuang lo, khum hum dan pawh a inang chuang lo a, kan kawr rawng duh zawng pawh a inang chuang lo a, tha kan tih hi a inang te awm mahse a inang vek thei chuang lo a. Kan ram kaihhruaina pawh hian political party hrang hrang ten tha tih dan an nei a, chuan tha tihna angah chuan an awm mai a. Chumi te an sorkar chuan chutiang ang chuan an kalpui mai a, a tha lo tih chuan tha an ti chuang lo a. Hmel tha kan tih te pawhin ang chuang lo a, in ang ta se tuna kan nupui theuh te hi kan nei kher lo mai thei a, kan buai phian mai thei bawk a, tha kan tih hi a tha tak tak hi lo tling lo a, keina tha ka tih hi ka thianpa chuan tha lo ti chuang lo a, kan kohhranin tha kan tih mi kohhran chuan tha an lo ti lo mai thei a. Veng dangin than ti em em hi helaiah chuan tha kan lo ti lo mai thei a, hei hna lan biak tu pastor a awm a, nikhumah kan kal a, kan kal laiin senior upa suakah a boral a, Chuan vui a ni a, tuk te kha helaiah chuan thlan nghah ni kan tih kha mi chuan thlan siam ni an lo ti leh daih tawh a, thlan siam ni an lo hmang leh daih tawh a, Hnahphiah te chuan lung lak ni an ti leh daih a, tha kan tih kha a inang miah lo a ni. Mihringah chuan tha kan tih hi tha tak tak hi a lo awm lo a, Lalpa in tha a tih chiah hi a tha a, Lalpa in dik a tih chiah hi a dik a ni mai a. Tichuan nunna changa kan thawhpui leh turah pawh hian lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu thusawi hi Awi ila, chung lam thusawi hi ti ila thil tha ti, nunna changa tho leh tur chu kan ni mai. Kan mihringpui te a tha tih ang kha va ti mai ila nunna changa thawhpui tur a ni lo. Chuvang chuan lei leh vana thuneihna neitu kan Pathian Lal Isua Krista hian nunna changa kan thawh leh theihna tur thil tha kan tih tur hi min lo hnutchhiah a, min lo kawh hmuh a. Chumi titu piang te chu nunna changin, thiam changin thawh lehna ni ropuiah an tho leh dawn. Ka nupa Arnold Ropuia pawh hi chu mi kawng zawhtu chu ni a. Lalpan tha a tih, Lalpan a thupek, Lalpa zirtirna, Lalpa in vanram luh theihna tura a lo sawi kha ka nupa pawh hian tha a ti a, chu kawng chu a zawh a, engah nge nunna changa thaw lo teh lul ang? Zana bung thung changa chuan mi tu pawh tuiah leh thlarau an pian loh chuan Pathian ram an lut thei lo vang a ti a ni. Lei leh vana thuneitu thu sawi a ni. Chumi zawng chu thil tha lo ti thei kan awm em? Lei leh vana thuneitu thusawi chu a bak a tha hi awm dawn em mi? Kan CM te emaw India Prime Minister thusawi te tih ai chuan a tha fe zawk. A chhan chu min chhan dam theitu kan tana hmun min siam saktu a ni a. Chumi ina kan thlen theihna tura Tih tur min pek tih baka thil tha tih hi khawvelah hian a lo awm lo. Sum leh pai ngaih ngah vak pawh ni lo, in leh lo tha tak neih pawh ni lo, Lalpa thu zawm hi thil tha tih chu a ni. Chuvang chuan ka nupa Lalropuia pawh. Tuiah a piang thar a, Isua Krista hmingin sual ngaihdam nan baptisma a chang a. Van ramah khian sual ngaihdam lo a luh thei miah lo. Chuvang chuan kan upa hi a lut ang. Tuiah piang alawm, thlarauah piang alawm. He kan taksa ringawt hi chuan van ram hi kan taksa hi kal tlak a ni lo. Johana chuan thupuan ziakah chuan Isua Krista a hmel chu ni sat vang lai ang a ni a ti a. Isua Krista hnen thleng tur hian a hmel ni sat vang lai ang nipui ni sat lai pawh hrehawm kan ti a ni a. Chuan Isua Krista a hmel ni sat vang lai ang kianga kal tur chuan He ka hringnun ka taksa hi a tlak lo a, mahse Isua Krista kianga awmtu chuan van lam taksa Thlarau Thianghlim kan nei a thul a, chumi avanga vana thleng thei tur chu kan ni a, Isua kianga awm thei chauh tur kan ni a. Thlarau kan chan loh chuan he kan taksa chu Isua hnenah a thleng zo lo vang. Chuvang chuan thlarau a pian thar a tul a, kan upa a lo ropui a hi chutiang a piang chu a ni. Chutiang te chuan Pathian ram an lut dawn tih hi Zona bung thum changa chiang takin min lo hrilh a ni. Zona bung riat chang 24 ah chuan ani chu ka ni tin awi lo chuan insual mai ringin inthi mawlh ang a ti a. Ka nupa Lalropuia hi sual nei renga thih hi a hlau em em a ni. Chuvang chuan ani ka pa vana mi a tih a tih Isuan a ti tih kha keimah tho hi ka ni tih hi ka nupa hian a ringa a awi a ni. Chuvang chuan Pathian a awm lo a, Isua Krista hi kan Pa, kan chatuan Pa, kan Pathian a ni a, sual nei renga thih ai chuan Chumi chu rina biak leh pawm mai hi kan upa a Lalropuia tih chu ni. Chu pa ka thil tha tih a awm dawn chu em ni? Chuvang chuan vawiin ah hian kan upa a Lalropuia hi he taksa hi vaivuta kir leh mahsela Tho leh nuniah chuan nunna changin a tho leh dawn. Keini pawh kan lo boral a nih chuan nunna changa kan tho leh theihna turin thil tha, mihring ten tha kan tih ni lo, lei leh van siam tuina tha a tih zawm ila tichuan nunna changin kan zain kan tho leh ang. Lalpan a thu hmang min sawm sa zawk se. Le kan sawi tak ang khan. Chhungkaw lam atanga hla thlan van hmun ropui hmangaih ram khi Kohhran Labu number 484 na kan sa ang a, chumi zawh chuan Rev. SP Vanlul Engmawia malsawmna in helai kan hun serh min han tih tawp sak sela, Nuai nge te kaihhruaina hnuaiah thlalakna te kan nei ang a, Thlanmual lamah upa Isla ropuia Kohhran Chairman hun a hmang ang a thei thei dingin lo san u. Pakhat zela an kal bovin. Lungduh zawng zawng chatuan hmuna. Kim leh ni a awm ang em? Nia ve i leh tura i rorelna dan zawh mek chu kan upa a Lalropuia lei taksa kan tha liamna program hman tin reng ah Lalpa nangin mal min sawm sak avangin i hnenah lawm chu kan ti la che. Bethlehem leh Kalvari tlan thlenga hmangaih avang min tawngtu kan Lalpa Isua Krista thatna te, hmangaihna te, thlarau tui pawl hlimna duhawm tak te leh Vawinia kan upa a Lalropuia kalsan tak Nupui fanau leh u leh nau te leh amah thlahlela uia Lalpa sun a ti lai hmel kal khawm zawng zawng te chungah hian i thlamuanna i awmpuina chu a tharin kan Lalpa Isua Krista hmingin tih pawhin lawm zel rawh se. Amen. Ka dawng thin Lenrual te ka thian ka chhungte he khawvel hrehawm a lungngai a tuar zawng te van hmun nuam an then hunin engtin awm ang i maw Engtin van hmun nuam ah chuan awm ang maw? Dawnin engtin va in hmang maw? Van hmun nuam ah cheng ten natna leh lungngaihna awm tawh lo na ram chu tah chuan luipui angin remna a luang an ti hmuh chakin chu ram chu ka thlir ka thlir fo thin thenkhat Natna leh mittuiin a bual mek te. Dam a awm lo, doctor an beidawng aw tih theih reng a awm si lo. An tuar, an tap, an rum, thihnain a chhawk hma lo zawng. Engtin van hmun nuamah chuan awm ang maw? Dawnin engtin vawiin hmang maw? Van hmun nuamah cheng ten natna leh lungngaihna awm tawh lo na ram chu tah chuan luipui angin remna a luang an ti hmuh chakin chu ram chu ka thlir ka thlir fo thin. Upa a Lalropuia an mual a thahna hun Kohhran ho te han hmang leh dawn a, Pathian thu kan chhiar ang a, tawngtaina kan nei ang a, kan nei zawh chuan helaia kan thahna hun chu kan duh tawk dawn nia. Pathian thu i lo ngaithla ang. Thesalonika thawn khat. Bungli chang 13 atang hian kan chhiar ang e. Nimahsela unaute u midang beisei ta reng nei lo te anga in lung paih loh nan muhil te chanchin in hriat loh kan duh lo ve. Isua thi a a tho leh ta tih kan rin si chuan Isua muhil tawh te chu Pathianin Ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Hei hi Lalpa thuin in hnenah sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thleng a, nunga lo la awm reng a te hian muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lo ang tih hi. Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chung nung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawh te chu an tho hmasa ang a, chumi hnuah chuan keini nung a lo awm reng a te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhoin kan awm ang. Krista thi tawh te chu an tho hmasa ang a tih hi kan duh chu a ni. A thu kan chhiar te Lalpan Malmin sawm sak rawh se. Tawngtai ang. Khawngaihna khat kan Pathian Lalpa Isu Alpha leh Omega a bul leh tawp kan nei che a. Leilung leilung leh chhung awm zawng zawng siamtu kan Pathian Lal Isu mihring te hi Lalpa tina chuan Kan hun te i kut ah awm a, i dinah te hian kan hunah hian thu kan nei lo em em a ni. Vawiin pawh hian hei kan rawngbawlpui kan upa Alral Ropuia pawh a khualzin kawng te Lalpa na ngeina remruat leh Lalpa hun bi lo tik chu lo tuk a chu Lalpa pahnih hian a lawi zawh ta. Kan ngai em em a. Lalpa Pathian ven leh hian lusun chhung te thihna avanga Lalpa tuartute zawng zawng hnenah hian i thlamuanna Lalpa ven leh hian a rawn dilpui a ni. A kalsan tak nupui leh tu leh fate zawng zawng chhungkhat hote tin kohhran hote Lalpa nangin i thlamuanna Vawiin hi kan ngai a, i hnenah kan rawn dil che a ni Lalpa. Aw nang chu Lalpa i thuthlungah i thuthlungah Lalpa kan rawngbawlpui hi Lalpa awm reng a, tichuan Lalpa nang nangmah hnenah Jerusalem tharah Lalpa i lo kal leh ania nangin i hruai ang a, nanna te Lalpa harsatna te a hrihlawm tak tak te Lalpa tuar tawh loh turin Chu khawpuiah chuan Lalpa nangin hruai dawn mi tih kan hriat hian kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. Vawiin nei hian amah tha tute zawng zawng pawh hi he kan hun kan lei a kan hu kan hun bi chhiarah hian i duh zawng leh Lalpa i lawm zawk a Lalpa kan hun te kan lo hman zel theihna tur atana awni te kan dun danah te Lalpa i duh zawng a nung thiam thei turin Nangin bilpui turin i khuaina kuta kan rawn hlan bawk che a ni. Kan bawhchhia te Lalpa ngaidam turin Chhandamtu Lal Isu lungchhun chu kan dil a che. Ngaihbut chu lo tha turin a ni.